ole August ni somthum ingin ni zing chibai levek ole sang hi sambi panga August ka to kan thing le don ta reng mai thei tir ko te bung hi e kan chiara ka tilaya thu hian ka ril ru ram do lok zot maya tu chu han ngai dan te ko vel thil le te kan nen ril ru ram long zok a chu han chiari la kan soi fiel le tum don ani Coring thon tir ko te but thon tir ko te bung ni chang som pakwa chang som ni a hian tin chung lam wana thil mak te noi lam le a chin chian te ka hmu pi ranga thi sen te mei khu te nen ni thi ma changa tha thi sen a changa lo pa ni ro pui tak le min thang tak chu a lo thlen ma in altia hei tun chanchin thar vel te news te khovel lam kan thira chu ta changa hei ni thi sena chang don a ni September ni sorry hian an ti ka han shia chuan September ni som ni pakhata thlawok lem ani le a ti ang chuan chin chian sang te dal pa ning hu tir to don ania hun nung ani to ni ang a ti tur hian a rol an thleng zot mai tur te kan ngai tuwa keima thinlung lama chuan dal hetiang ni that lo te kan tiang deuh khan ni te that to lo em awangin rem chana le zel ro a ti awangin lalpa kan hnaina tur lampang hun tha min na hriat tira chu thiam chuan chu jo se tia voin ni a hian eng tik ni nge la li so lo kan hun tur kan shami lo nyak eng tik ni ange kan thi ni tur kan shami lo chu tiang ani rualin kan thi ni hun po shalo hian la li suwa nung kan zui lo rem chan na lam kan en lo ba ke mani du dan le mai ngai dan nei anun kan nanun fo chuan ato akan chan tur ka kan hriat sa ani si lo ba chu wangin hun tha kan nei chunga heng khovel thil thleng te atang kwa manin khovel thil lam le lali suwa bible in jiang zong te kan chiara kan ngai ven hi ba hun to em ti la ya kha ka ril ru ali ani me ya e tha nia thi senan September a chang tur ti te ni som ni pakhat September a ok lem ti te thom an om le ta a chu tiang ani chuan ril ru ngai to na oma September ni som ni panga hi Jerusalem mu temple din na turin in thoi nan bong lan tu ti te thom om boka he khovel thil hi kan hriat ve je la chu la li so lo kal nan hun na lai to zia te Bible na enge azia asoi hi kan soi anga in kan shetwa lalpa thatna le angil nei na le aza ngai na rengot thi kan tui pui li tuka chu chuan keima ni lama a thatna lampang ringot a mangai na nga na zingot in sual kong kan zo thamuan na sualin min buama chu thamuan na diklo chuan kan min kai roi suala sual kong kan zo hun tam tuka mani kan in mangaya thenom ko pheng te kan mangai thei to lova kan chen pui chu khat lai na nge po kan mangai thei to lo ni chung te kan ngai to chuan heng hun he kan thlir thiam angaya kan soi to angin na ma kan soi to angin pathian hi nel ni nei ani kan ti kha mangai na khat ani chungi ani rualin isik na khat ania da khubala mang ania ti kan chiat tho kan chi atulin kan sheboka chu wangin pathian engkim mutu hian kan nun zong min thireng tu hian boin ni a hian chu thiam chuan chu jo se ti ba puna po kan mulom khatiang zong khan he khovel in her dang lam chak lu tuk te kan sikle sa in her dang lam lu tuk to te kan khovel nun sang reng thil in her chak lu tuk te heng zong te kan ngai tu chiam angai kan hria
chu wangin thil hi in sei lo lam ni lovin manin kan chuta kan nun kong ni hruai tu ta na thil hi kan hriat ve turin kan hret lo a chu wang chuan helaya thu hianin karil ru hlema karil ru an khoi de wa wangin midang te pon ngai tu na sang te kan lo hriat ve a lalpa lam kan lo hoi phanan te kan lo pan pan chuan lalpan ro puina chang sela chuti ang tu chuan he kan thu soi toi te hi lalpan mal min so se amen.